Hei hi in ram chhuah dawn vela in ralrelna hmun ni khan kan hria a, khang vel atang khanin bul kan han tan dawn a mi? A ngaihnawm deuhin ka sawi thiam ang em aw nia a Pu Zuia in leh Farawna in hi a keini ho chu han sawi la bul tan nan chuan ramvak Khalai biate ramvak mi hlawm a kha silai paruk pasarih tho an awm atang khan silai keng han chak ho zawng zawng kha chu biate khua kha hlawm khatin kan awm a ni ber mai a khalai kha chuan. Tin tak tak hi ramvak haw tlai deuh pawh darkaw dawn a rawn kal chauh te Khatiang vel khan ai kan chhuak khawm thin a, kan inhmu khawm a, report pe hauh lo a awm kha chu hreawm kan ti ang reng khawp mai chu tiang ang chuan kan sawi khawm na ber thin an nia a, engkim pa ho han awm khawm hi chu a chang laiin a zahmawh deuh pui pui han sawi mai te hi an awm atah chuan an nupui te pawh kha zahawm hi ka ti ang reng thin khawp mai a, mipa zingah hmeichhe han awm ve mi buaipuitu ber ni si e hi An nuih ve na tur awm lem lo a han tawng te pawh hi a awm sam ve khawp mai a chulai chuan. Chu tiang chu a nia to chuan i a leng khan ka ui kha an rawn hawh leng electric hnathawk kan khua mite tho kha lengah hna an va thawk a chu chuan A rawn hawh ro an ti a, hei min kaih phei tir mai rawh an rawn ti a, chu chu a ni mai e ka tia an rawn hawn phei a, inrinni ah an phei kha thawh tan a beihpui tur khan an hawn phei kha a nia. Kan ngaihtuah a vawikhat khual a kaina tur ni bawk si a Ka hmel a hmuh loh chuanin a ui hi mi a ngai si a, thah tham ngawt chu a dik lo anga tiin thaw tan ni chuanin engmah khang lai chuan phone a la awm bawk si lo a, heta tangin tuipui dungah ka thawk thla ve ta chuan ka zuk thleng thla chu a chang tur kha a rawn kal ve chuan Chulai chuan awm awm tir mai ang cheu an lo tia ti khan kan ben lo sem ve a, a ui nen chuan kan inhmu ta chuang lo a tikhan ramhnuaiah an rawn lut nghal a, chuan ah a um ta Sailak ram nen tuipui tla lawi lo khan khan a kual vel a a reh ta daih mai a. A a ui hruaitu ho pawh khan rawn chhuak a, a sa zim ho zawng zawng a kha tuipuiah kan inhmu khawm tawh a ni ber mai a tah chuan. Tah chuan a rawn um thleng ta chauh alawm mawle. Kan awm khawmna tak maiah khan a rawn tla tha a, leng lai tluanga Chu chu amah pawh kan unaupa hi lo nia tikhan kan inhriat pawh phah ang reng khawp a. Chu chu an kap kha a a engah nge vawk ah chiah pawh ka hre lo a, a awpa kawng lam hi a kang ur si khan a awm a, a silai zawng zawng kha a awm a, ka ui kha a lo hnaih a, khatian awp khan A panga rawn bet si. Ral dan a va ni si a, a silai kha an let khur mai si kha, a engah a sa bawp man lampang pawh tum vang ni lo khan ka ui chhan kha ngaiin ka hria. Mihring meuh ka tlan luh luih chuan tuman silai an hmet puak lo ang. Ka tia ral dan an va kah kha chuan ui kha a hlauhawm lutuk a tanah khan. Tuman kap tawh chu tia ban phar chung hian ka tlan lut a, tui kha daidul kawng thleng dawn lai kha a lo ni bawk si nen ka silai mu te pawh ka ti huh deuh vek leh nghal a. Chutiang chuan ka tlan lut lui a, tuma'n khatia khan ka phar bawk nen ka au ring bawk a, an kap ta lo a. Chuan nen rawn um zui ve tikhan kan thleng khawm a, kan han hmang lo ta. Kan chan zo kha kan han insem meuh chuan Khua thim tawh si. Lui dung kha thui sia zawh chho tura kha a leng lamah haw chhuak ve mai rawh. Naktuk zingah leng atangin ni haw pheng a helaiah heta tanga tuipui dung a i chhoh chuan a reh theih thlak em mai a hawna an ngaihtuahin a thui lutuk a. A nuam zawk ang an tia leng lamah khan a haw chhuak ve ta daih a. Chuan zingah zing thawh thawh ve leh ka inhak mawlh mawlh a ka phei leh mai a zawk a na. Chu chu a sazuk hnu hma tam zia kha leng chulai kan zimna bawr a kha ang lo trai trai an chinna chul hi a nia khatia khan an haw chho vel te kha. Kalkawng bul vel reng rengah hian ah se kawng rau ang mai hian sailuk hnu hma kha phi hrit vung vek mai a nia. A lo ropui khawp a chu chu kan haw khan kan han sawi khawm khan ah ram khatianga ram vah tui viau kan nih rual khan ram riak tak ang zawng te phei chuan kan chhuak tam lem lo a, kan thiam kha sawrkhar hnathawk te an nih hlawm nen khan. Chu chu zan khat chu a thawk khat na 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 chu i zuk riak teh ang an tia an rawn phur khawp mai a, thei tur a inngai kha silai ringawt pawh kha pariat dawn bawr vel Kha chu kan thiante kha a thei tur khan a ni sawi si a. Chuan zingah a thei tur anga kha kan han chhuak khawm a, silai keng lo panga, silai silai keng pathum chauh kha kan ni ta mai sia. Kawt chhuah khan ka han ngaihtuah a. Kan lungawi lo ang reng khawp mai thiante kha tianga Zinga pawh a sawi mumal awm bawk si lo a, in khatia inhrulh san vek kha chu kan rilru kha nuam lo ang reng khawp mai chu ni lutuk chuan. Chuan a kan hotupa khan a vanneih ni chuan vanneih ni ah pawh fung khat a lo awm a, khawpui pa pawn an chhawr ber enge Fung thum lai a awm a, chutia kan zam lem ang ti chung khan kan liam ve ta. Kan chumi kan thui hruai tu mai la silai keng lo ho kha silai keng chi ni lem lo pa upa lam tawh deuh hian ni hlawm hrim hrim bawk a. Kha kha kan liam tha chu a duh ai chuan kan va tlem kan te tuipui thlen dawn thlengin kan ti thla a. Chuan riahna tura ka lo ruahman sa deuh leng chul thlam kha a awm a. Tah chuan kan han thleng thla kha Chung lai velah pawh chuan a saruk hnu kha a tam khawp mai reng a, chuan zanin chu sazim tur rawn pahin ti hian insem dar ila helai an chul bing deuh eng eng emaw ah hian kan ti a. Tah khan kan thianpa fung thum chauh kha kan nia vang a tikhan a indarh thei ang deuh ber khan kan kal chhuak kha a ni. Kan thianpa pakhat kha ka la hriat loh an sih tlanna bul an lam tual bul deuh bawr ah khan a han kal a, zan a an report chu a a rual a rual tih loh theih an ni lo chutiang ang hnu hma chu a ni. A ti a, chuan a tukah chuan a silai fung a tlem si a, ram vah hran ai chuan chu chu i bei nghal mai ang kan zing thaw atangin kan ti a, chuan tah chuan amah pawh chulai bawra chu mumalin inkawh hmui a, chulaiah chuan. Ui han chhuah ringawt ula la em em ang a ti mai a, ani pawhin a han hmu kha thar tha a ti khawp a. Chu chu an an a tiang chuan kan pathumin kan chang a, an han chhuah a, eirawng bawl an awm a tikhan kan buk nghak ho kha. Chu chu a rawn um nghal ta mai reng a, a hmasa berin pathum changah khan a thlang ber, a thlang ber kha kan hotupa a nia, chu chu a hru a, A chan khanah khan vawi hnih hi silai a ri a. Ka tlan thla tumah hmuh nei si lo khan a reh ta thup bawk sia. Mahni tlan tlan khan te khan kan tlan a, a tumah hmu chuang lo khan ka tlan thla zel a, thipui dung kha ka zawh thui khawp mai a. Tah chuan chu kan beih chhung ui bauh tan atanga kan tih hlum kha darkar li dawn lai a nia ui khan a um. A bei rei khawp mai a. Chu chu i khuang thing leh zawl sei inramrina kawr ah khan a tumah a zuk hmu chuang lo khan Ui ui bauh kha ka hre ta a, ding bauh deuh ni ka ti a. Chu chu a bei chho khan a lui dungah chuan ka chho ve ta. A lai hawl vel aniang a, a sazuk awmna leh tuipui atanga ka han penna inkarah kha chutiang vel ka thlen chuan silai kha a ri leh ta. Chuan silai rik khan a, silai a ri ring se Eng pawh ni se, ka silai mu hi kan thlak danglam reng reng chuan ka silai mu hriat chian theih hi ka tia khawl thun pawh ni lo ka siam chawp zen den tual chher zen mai mai kha. Ka hunah ka rin vang ni loin eng emaw tia silai hmeh ngaia awm ve a, chiang lo deuha silai eng emaw ven hawn thil kha a nia deuh a. Chu chu a kan thun chauh kha a rawn tlan tha ngaw a thing hraw pui pui karah hian a rawn lang deuh zuk kha ka va kap ve a. Tah chuan a thlangah khan kawrte kha a kan a, a thi ta dup mai a. A tun chu a hma kha chuan silai a silai kah puahna tawh si satlanna khan thi a awm thei lo a tun chu a pang chu pawp ta ngei mai a ka ti a chuan ka tlan thla kan thianpa pakhat kha engtin emaw lo tlan ni tuipui dungah khan ka hmu tha si lo a tah chuan tuipui kan chhuak thla leh lungpher li an tia chu mi hnar a kan kal chho chu ngaw ah khan a rawn tla tha sa zuk a kha a chau tawh nen khanin a hrui hnawk kha a kiah khan a rawn tang hnem khawp a, thing tu luang a rawn tlawh lum a maw ka ti mai a, ka hmuh dan tak phei chuan a tirah chuan Tiau pho a tia rawn chhuak thla kha tuipui se hlah hrul a tia rawn tla thla kha hrui hnuk duah chung khan a rawn tho leh ta mai sia a, a sa zuk tak zawk ni reng ka tia mahse ka neng lo kha ka la rem chiah lo a duh angin khalai khan kan thianpa chu a rawn tlan thla ka han hmu ta a, ka ka chet ve chuanin a sa nena inpelh sawl a silai ka rem dawn lo, ani khi a a chan siam sak hi a tha mai e ka ti, ka din san ta ti chuan ani khan thu tung hian a lo hnai set sawtah khan a lo kap ta. A tlu ta tawp mai a, tah chuan kan pahnih khan kan han en kual vel thin a, silai mu pakhat chauh kha lut a vawi vawi nga lai a tawn puak tawh a ni si a, tah chuan ah hei hei chauh hi a luhna a awm a. Heta hi a pawnga khel a, hei hi i silai mu i hre chiang em a ti a, hre chiang e, ka silai mu chu nimin tuk a, engemaw tia silai mu a siam chawp mupui mal ui ui lena in tawh tirh thilah pawh han hman theih tur ka tia mupui mal nalh hian ka thun a, thir mu ka chher thir deng ni lo ta chuanin a that chu that ve viau rualin kil nei deuh lai te a awm a, a kil nei ho chu suraiin ka nawt a, a la tle vur ang a, nimin tu ka ka thun luh mai a nia. Chu bakah hmun khatah hian a tui ek khuar a nih hi han tih tur ni awm tak hian a ti ka sawr khah kim loh hi khuar a awm a ka ti a, a chuti khawp a i hriat pian deuh hian ka zai chhuak dawn. A ti a, ngawi rawh, kan hotu pa hi lo thleng phawt sela a va tha ve ka ti a, i silai mu ber i hriat chian chuan i silai mu a lo nih loh chuan kan hotu pa silai mu ni mai a a ti mai a, a dik reng a. Chu chu an zai chhuak kha a, i silai mu i sawi ang chiah chuan i hetiang chuan mi chuan a thun ve lem lo vang. I silai mu lut chu ni ngei hi a ti a, ngawi teh a, i zai chhuak tawh si a ti khan a, a kal a silai mu chu a khawih pawh ka khawih lo reng reng a, miat mu ringawt a nia. An a kal a, a lo thleng anga kan hotupa ber a ni si a, ri a vawi thum ngawt mai kan hmaah silai a hmet puak a ni si a, a. Amah ina a beiseina rawn neih viau ang a nih phei chuanin kei chu a engemaw tia lungawi lo deuh te awm dawn chuanin kan hotupa salu ni mai sela ka kiang thei ania engmah chutiang anga rilru dik lo deuh zawngin ka la miah lo ang ka tia a bulah chuan. Mahse khalai khan kut tling lo zawk ina englo kha hlau nge mawni ka tia kha mi tum khan a engah chu inzawhna leh in thihna kan nei nawn lo reng reng a mah nen pawh. A rawn thlen chiah hma khan saruang a rawn thlen ve hma khan a va zia lo ve hei vawi thum ngawt i kap a i silai mu lut tlat lo. Ani silai mu hei kan zai chhuak a kan phawrh a. A ti a, mahse silai mu pawh kha kan hotupa pawh khan a en duh lem chuang lo a. Aa, ani sa tur hi a ni ang, hmannia tha hmasa lawkah Vaphaiah a kah tur ngei ngei a thiante a kah tir ringawt tawh bawk sia. Aa, a salu tur a tawng hmasa ka tang mai mai a nih hi a ti ve bawrh bawrh hle kha tiang a nih kha chuan lungawi tak khan ang khan kan hawn ta chu ni mai a, a nuam lo a khawp mai a, mahse nangin nei zawk rawh in tih ngawt te kha chu thil nih phung pawh ni chuang bik ah ka ngai lo a, tichuan pa takin kan hawn ta a ni mai a kha kha chu. Chuan mahse eng emaw ah hi chuan a hnu thla hnih kal liam velah kha chuan han sawi chhan ni ang deuh si ang khan han thin chi lem loh hi chuanin tawngkam kha vawi hnih khat kha chu awm ta deuh tlat a. Thil hi ngai fiah duh lo tan hi chuan thil hi a fiah lo sam ang reng khawp mai. Mahse keimah dinhmunah hrim hrim hian hetiang ang tih ah hi chuan keimah hmangah keimah ka inhmangaihna avang emaw thiante hum va dai te hi ka hlau a. Vawikhat chu chulai han ang lo chulai a ka tawngkam te han ang lo ah chuan vawikhat chu U Rawna chu kan chhuahkhawmna ve tho pa chuanin Kan pahnih khan kan awm a, ka ui hruai ka nia sanghal hliam kan bei a, mahse sanghal hak a lo na lo nen chu kan tawng lo a. Kan bul lawkah khan saza nufa kha kham puk deuhah hian an lo awm a lo nia. Chu chu. A kei chuan ka hnaih sa khawp mai a, a rawn a rawn tlan rawh hetah hian ka tia a ka ko chho a ni chu parawl a che. Ka hetia ka va phei ve ka va phei chilh ve lem lo a, a va eng lo khan amah pawh ka hmu reng khan a kap ta a pui khan kap thlu kha naute kha tlan ngaihna a hre chuang si lo kha a thun leh mawlh mawlh a kap leh a chuan a a kut khan mi a rawn hui a ka kal phei a a pui chu a tla tawh a a tia a naute kha la tal deuh nak nak hian a awm a kap ve reh reh rawh a tia mi kah tir a kan han chan turah khan a a naute hi chu palawm a kah a nia ti ta tlat mai a ngai a ngai lo. Nakinah salu chhiar a ti buai ang i tanah nangmah tana a tha zawk. A lu hnih hawn ni a nih kha a lawmawm zawk. Ka ti tlat a, chu pawh chu kan chan a dawn a lu englo thlengin hei hi ka ni hawn rawh a ti thin a aw. I tih danah a tlang tawh a, vawi hnih kha hmet puak loin i vawi khat kah khan a ding reng kha i hria leh mai thun rual kha mi rawn hui chu ni lang chuan a dik chiah a, mahse tu tawh tho la tal ve kha mi rah tir a nia kha mia lu neih te chu a dik lo reng reng ka ti tlat a khi. Chutiang chuanin kan Englo a kan ti khan kan hawn ta a lu niin a hawn ta a lu te kan lawm a chung te pawh chu kan ri ve nawk nawk. Keini hi chu lu lawm han tih hian chung lai hunah pawh chuan a zu nen lama infin kan ni lo a, chhang kan vel hi kan salu lawmna ber chu a ni mai a. Biate ah hi chuan. Chuan Vaphai kan han englo kha kan sawi leng a. Vaphai kha tikhan nge engemaw ti tia ka han kal tak fo ah chuan ka u fapa Laltana chuan a leilet lei lei tlawmte lei tur a awm a, ramhnuai a la nia. Zuk en ang hmeng ate kan zuk kal a, a zawl chu a lo tha ve viau reng a. Vai kha chuan silai zawn hmun han tih ang vel hi chu ni ve a ka ngai a. Chutiang ang chu Iva kama vangchhia nena inkar ṭiau hnaih a nia. Chu chu kan lei a, kan buaipui ta lo mawle. A zawl chu kan vat a, kan hal a. Chuan kan riah chilh ve ta dil tlang te hi kan ram a. Ah, ani khaw hmuna lo awm nghet deuh kha chuan kan chhak lawk tak tak kan vah bak lawk ah khan Biangkawk siantea pawi khianin tawi tawk an tih hi Biangkawk an ti a, chu Biangkawk si an ti a. Khamiah khan a thur an rawn tlanna thin a kha khan tluang tha tak tak kha a awm teuh mai a. Tah chuanin kan pahnih chuan thang chu kan kam ta a, thang bik pawh nei chuang lem lo khan thang nga mawni kan kam chu le. A sazuk chu chu a vai phei chuan chutah chuan chumi kum chuan pasarih lai awm kan aw a awk nual. Chumi chu kan kam tirh a khatia kan riak khanin chawfak kham hian a kan thang han bih reng reng teng a tia han kal kha zukpui kha a lo awk a. A kawr te ruam a tla lut a chep khawp mai a, i theih ang angin lo buaipui la khutah chu a pu zawn te leh pu ringa te chung vela chu lo an nei a, inchhung khat kual deuh hian ni hrim hrim a. Chung chu ka zuk pun anga i theih ang tawk tawk i lo sawi sang a, a tia. Ka han chho alawm mawle. A zuk punna kha kem khat zet vel tur hi a nia chutiang velah chuan ah haw tlai zel kha ka hlau si theih tawp a ka ni kha ah clip kha ah mei thla a ni tawh an vir vut vut mai sia ah kan ngaihtuah ah sami ka khawih dawn chuan ka thawmhnaw zawng zawng nena ka thi vek hi chuan ah engmah tifai hman lo in kan haw leh dawn si a, chuai chuanin kekawr te nen ringawt hian bei lo lo ila a rawn fu a hriat bawk ang a, ka tia ah a sazuk a kha kha tia kawr te chet deuh tak mai tla lut a kha ka phawk a, chutah thlamah ka keng thla zel a, chu chuan a vaiin ka lo la chhuak hman a ka lo inbual fai leh hman a. Vaphai chu helam khawthlang lam hi a ang lo a, englo hi mau hnang han hlai a pate han tah mai tur ang chi te khi awm ve hek lo. Mahse khatiang a lo ti thang kha nia an lo thiam khawp mai a. Vau an va lut a, thing kak in ang deuh hlek a hi, thing tuai kak kha pahnih in an la a, a kak kar takah hian thing tuai an phuar a, a pangah khan a kak ler a, pakhat ve ve an phuar leh a, chutia han tih chuanin hrui khan sahan dah theihna khan hrui khan an kaih phui a, hnah kan pha tah khan a phur ve thei khawp mai a. Chutiang chuan an ti ta zung zung a, engtin nge maw kan hawn dawn chu ka ti rilru deuh kha. Pathum pathum lai khan an ti a, khami bal kha chu ip te nena put vel nen khan kan ti thei ta mai a. Ah chuan ah chutiang chuan chumi kan thang awk a chu chuan ah ka lo sawi sa zo hman a kha ah mah kan piang reng khawp mai a i chuan a va tha reng reng zawk e an piah an mahni hriatna ringawt zawk ah phei kha chuan chu tlip khan hisap ah tel hauh lo a rap thlak khawp a chumi tum chu Vawi khatah hian khatia kan zai kar lak zawkah khan panga te hi ka kut pha a kan ben ah pawh hian ka beng hlum a nia. A rap a sazuk kha an seh duh tawh lo i si lo tikhan. Khuai rau ang mum mum hian i mai a chumia kan vir vel kha chu te kha chu kawr ha bawk si lo nen TV ah te chuan thlalak na lo awm ni se Thla chu lo lai la chuan ah mi tan pawh hmuhnawm tak tur hi chu nia ka ngai khang te kha chu. Aw. A thi chu ka kai zeh zui mai a khawi laiah pawh mai khan. Umm. Chungah. Ava hlim lem a ani le A Christmas tuk vela in sa bei chungchang vel kha ka lo ral hriat a kha. Khang pawh kan rawn sawi sak leh thin dawn a mi? Aw, chu ka ui leh chu mi tuna ka sawi hnu lam mah chuan deuh reng reng a nia. Aw. Mas kut sa tiin biak lawm a ania a hming sawi pawh khang te chu pawina a awm lo a, mi a tanah ngaihthlak hrehawm turah ka dah lawl a. Mah pawh la dam tha a. Lenkhang a zar a, Mas ni Christmas ni 24 zan khan a lenkhang en khan a hmu a. Chu chu a lenkhang engemaw zingah khan a zim tlak kha a rawn kal kual mawle. Kei mahsi te a tawng a pawng a tak a, a han ser vak a hi chu ka ni lutuk lo a, tun thleng pawh hian ka ni deuh tho a. Chutiang chu lo ni bawk a kha chuan kan han englo a zim khawp hle a kha chu kal tur kha kan awm khat a khan. 13 vel emaw kan nih chu le a mihring kha. Chhiar dan pawh ka thiam teh vak lo. Tiang chu kan nia i Awma rinna kha an han lut kha. Ui bauh hauh lo khan a rawn chhuak tha. Ral lehlam kha a chin tlang nghal a, kal ta daih mai a. Kan zinga rawt chawp kan ni kan tlai deuh bawk si nen khan a bauh chuanin tuipui chu niin a la chhun a. Chutiang lai chuan a bauh kha kan hre ta a, khitah khian a bauh a ka che ka ui kha. Chulaiah chuan a bauh ding han tih pawh hian zawng vel a bauh leh a sanghal a bauh te sa tak tak deuh ang chinah hian a bauh hriak dan leh ni ziah khan ka hre ang reng khawp mai a. Khitah khian a bauh a, a bauh dan a tha deuhin ka hre tlat. Engpawh ni se ka han tlan anga silai a rik pawhin a tawng a tak chuanin rin luat tuk tur chuan lawng a zawng te pawh a ni thei a, ti chung deuh si khan ka kal a, a hla ang reng a, ka han thang rei deuh si kha a zawng mai mai nia haw san ila te an lo ti deuh a, vawi li lai kha ka kap a, a lo bauh ding a ni, sazuk kha englo a lo nia, a sil awng deuh a hma tha a. Keimah thoina nul ka siam kha kan nul bulah khan a lo awm a, chu chu um vak a sazuk ngei niin ka hria. Mahse, khawimaw lai khama tla ni turin a sazuk a kha. Tah chuan chumi a inkulh lo tla chhuak tir chu a lo nia, thla khat zet a ni chumi hmaah chuan. Chu a nak ruh kha kan han sah phel khan inzawm tha tawh si, la pawng deuh thuai hian a nak ruh kha lehlam pang chu a tliak tlar bung mai a, chu mi avang chuan a lo tlan, a la tlan tha duh chiah lo a ni. A lo bo ding a, a ki kha sei ve viau si, la ki tha tham lo deuh si hi a nia. Chuan a. A tir atang khan kan hmuh danah khan a chhuah palh ka hlau khanin kap a tluk tawp lohna dur deuh hlir khan ka kah tak a vawi li lai hi ka kap a, chu chu a a saruang bulah chuan ka silai rik hnuhnun ber phei chu rawn hnaih hman viau khan biak lawma tho chu a rawn tlan chho a. A, eng pawh ni se, a, i ngal a chak zawk bawk a, kan thiante chu heta tanga koh chuanin, a, mi nghak zo mang lo lo haw te an awm tak hianin, a, rawl a hriat phak chiah si lo a, tuipui atang hi chuanin tlem a sang zawk a mi hi rawl hriat hi a har em mai a, zuk tlan thla leh mai teh. Ka tia zuk tlan thla leh a, an lo la haw thawl lo hlauh a, kan vai in kan la awm kim thei a. Chu chuan tlai a kalkawng chu thim hnuah vek kan kal ang deuhin kan haw ang chung chuan kan haw tlai ang reng khawp mai. Mahse ni tak a nia chu chu. Chuanin awm thin hle mai. Chuanin kum khat a nih velin kan buaipui tan a. Chuan favang vela ka lak kum khat pawh la tling lo mawle. Favanga ka lak kha Masi ah hian kan vengin bawng chi deuh mai bawng pa hi kan lei a kan khaw bawng tho kan veng lam a tla hian an valh awk tawh sia hruai pu sia a neitu pa lah khan mi bar tan kha tum khawp a a khel in beng tawh lo in man tawh a in tih chi in chiang a tia ral bang hmiah mai se neitu pa kha ni tin mai kar khat dawn lai kha an ang lo a kan chhui kan chhui a Kan phawk a ri khut a, kan nileng leh ringawt thin a ni chuan a huphurh awm khawp mai a, chu chu Masi ni kha kan thleng ta mai a, chawlhni anga hmanni ni 25 kha. A ti ngaina awm tawh lo silai lek la vein a tih theih deuh mahna an ti a ni e. A ka ui hi a han eng eng emaw ramhnuaia kan hruai a a tih danah hian a tangkai pui thei ang a, ka ui nen silai lek tur a nih rau rau chuan ka ti a, ka ui kha a ni e, a tha alawm an ti a, ka ui nen khan silai ka keng chhuak ta, silai kha la tam vak lo va, keimah ringawt khan silai chu ka keng chhuak deuh a, chu chu a thi bawk a tia ui kha chuan a hre zel a tikhan kan hmu leh zel a hmuh chu mahse han hmuh hlek khan a ram ramsaka aiin a chak awm loh zawk a kap sil si a hmuh hleih theih loh a kah kha hlauhawm lutuk a a mahni ta ang ni lawi lo mahsi bial thil kha ni bawk si a a hming chhiat thlak thei viau dawn tlat mai ni. A ka hu phurh kan englo khan khatia tlan chiang lo deuh a, han kah ngawt kha chu ka hu phur deuh tlat zel bawk sia. Chuan vawi thum lai kan phawk tawh a, ah kan han hmu leh ah khan bawngpa pakhat a thian ber a kha a hnai zawk ah lo tang a, chu chu a ngam deuh hlek a. Chumi awr fual hnuaiah chuan a zak tak kha va lang a, tah chuan ka va kap a nia, an let tawp kha. A la tal hawl hawl lai khan a kapah a til bawrah hian a bei tlat mai ka ui chu. Rambuai hmaah a lo vak hrep tawh kan veng pakhat khan. Eh, a rawn thleng kha a va tih zia biatein ui tha kan nei dawn ngawt mai. I ui chu a sa thaih dan a dik e. Hetiang ang hi chu a fing lo thei lo. Eh, uluk takin nei la hei biatein ui tha kan nei lo rei tawh a, hei chu a tha dawn chiang a ti mai a. Chuan thal atang kha chuan ah kan han ti tan a chu ka u ka chu a sazuk um thluk hmasak ber a nia. Chu chu ui tha tak tak la nei kan nih loh vang khan tuipui khan kha kan pan ngam lo a ni. Tuipui khan a um thleng lo ang a tih thil khan chu chu tuipui zuk tlak thlak hma daih a. Kham ko tlar ah hian kan i awm khal ang an ti a, chuan ka hual lut a, kei kha ui ka kai a, an phawk a, khang lai khan ka la tlan chak bawk a, an chahna khan a ka uin a silai aw an a zuang chak lutuk a an lo kap hman lo a, an chahna khan ah khan kha mi a zuan ang liam a. An tlan thlak tuipui an pan lai tak khan ka thleng phei a, a zuan liamna a kha keini chu tawng tlan ve zel lem lo khan kan ding a, chuan an reh ta reng sia, ui kha a reh daih bawk sia, tichuan a tlan ho a lamah khan an i la bei chang lo deuh nen kham a zuang liam tha ania. A lo tih ngaihna hre lo kha a chang ho zingah khan a lo tlan tha ve daih mai hi a lo nia. Thing leh ah khan rawn a, Tio pho ah khan a tei kha ka zuk hmu ta leh nghal a ka ui kha. Chu chu a a tlan liamna hi en reng reng teng khu lamah an reh reng bawk si a, ka tia ka zuk en ko a ka zuk englo kha. A lo ding reng mai mawle sazuk kha. Chu chu thing ler atang khan tuipui ruam ami kha ka ku ka kan au a, silai keng kha rawn let ro hei heta hi a ding reng mai ka tia. A mak khum mai sazuk hi khatiangah khan Che tawh hauh lo khan a hawi ngai hian a hawi ngar ngar mai a ni. Chu chu thenkhat A kha chuanin an ti mai mai nen chutia khilai sazuk din ngawt thu a awm lo. Te an tia tah chuan ka u kha let a rawn tang a, chu chu awm hmunah khan tikhan ka han kah tir a, tukuli phir a nia a silai ken kha, chu chu an kap a, a tlan liam thla ta kha chhui zuiin a silai kha u te na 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 chu khawi i silai kha keimah ka lo keng tawng a tikhan kawngah chhuk thla ula ka rawn chhui thla ang e ka ti a ka chhuk thla ta zar zar a ni tuipui chhuak thleng khan tuipui kai pha loin a lo bawk a ni ber mai a na tawh kha Chu chu a bawk kha ka zuk kap leh a, chulai chuan a thi zui ta. Tuipui sulha kar deuh mai ah khan a lo chan khal ah te pawh khan a thleng a rawn thleng kha chuan ka hre deuh reng a an tia ka chhui thla zel ah khan tikhan ka zuk kap a a tlu ta. Chu chu kan rambuai hnua kan sazuk han bawi hlum hmasak ber kha a ni bawk a. Mi 14 kan nia kan sa zuk zuk chal chu a te reh a ni na a te deuh na a sa tam khawp mai a kan chang tha khawp mai a. Tumah kha chaw kha ei thei hek lo. Hlui hlui hniah kan kil a, a ngai a ngai deuh khan chaw kha awm thur ve ve mai a. Khan an fun a, tha tak chuan an fun a. Kan han insem ip te kan han ak nak nak kha a tum kha awm eng lo. Ka ui vawk pahnih lai kan vulh deuh bawk a, ka ui nen khan Ka rilruin a a sa pawh ka chhawk a, ka ak hnem tho lo maw ka ti a, bawp ka man a ka ak bawk a, ka u saka a sa serh a ngum kha ka ak tel bawk a, ka ipte kha lian tha khawp a khalai ka ipte kha a chawfun chu kan en vat vat a, Ah tum eih khan awm si lo hnuhnung ber ah a insiam hnuhnung ber kha khan tawh mai si kha a fun hnih khan ka ak tel leh ta ngawi rengin ah khati kha chuan ah thiante ah a den a ngaihtuah kha chuan ka ak rih khawp mai a kha mi tum kha mahse kan la chak nen rilru ina zuamna hi a lo pawimawh ve nen kha A harh berah kha chuan ka tangkawng chuan ta lawi a ti khan chumi tum chuanin kan chau khawp mai a, chawn ei mang lo bawk hlawm nen khan khua atanga KM li vel kan la ni ah khan a hmasa ho khan kan thleng har dawn lutuk silai te han kap puak ila chu mi han harh deuh a kan kal theih chhung chuanin an thleng hma deuh nge tih khan silai a han kap puak a, a lo sawt ve viau a, atang chuanin chawlh tumah rawp awm lem lo khan kan tlang thleng ve der a reng a, tiang chuan kan khami tum a kan haw kha chu kan haw chau ang reng khawp mai a. I chak vak hrim hrim a nih chu a, a ri te ber sa ser i nak chung pawh a harh vang ber in la ni thei lai a te chi. Hnathawh hi engemaw zawngah chuan tawrh theih tawrh chak hi a hlawk ve khawp ni te hian ka hria thil reng reng. Kan tih tur hup fur ai chuan hup fur lo a tih mai hian a tha kan lo pe na thei hi lo ni tih te hi ka ngaihtuah mai mai a. Aw. E, eng pawh ni sela a ngaihnawm thin a, zanin kan inkawmna a tawpna ber tur te pawh han ni sela. Savawm nufa i kah i khawngaih thu vel leh phivawk chungchang vela te kha a tawp khana min han sawisak dawn a mi? Kan tana thangthai lo sak a lo pawi thu vela kha. Keimah riak ka nia ka lei leh ta. Chu chu Zanah khan ruah sur a sur mai a, i thil rah tlak lai tak thingchang rah a tlak vang lai chho hi a nia. Khawbung ram Sabual kan ti mai a, keini hi chuan Khawbung ram lam tuipui ral a. Chu chu thingchang ram hlir mai kha a nia. Zingah khua veng leh si kha a ram va nuam dawn em mai tukin chu ka ti a, ka han kal a. A Savawma hrim hrim a kha chu chumi tuk chuan pahnih kap tur mawle ti mai ila, pakhat ka tihsual a, thingbul ka kap a, a silai hmun a lut hauh loin a rawn che kha chak deuh si kha. Ka tihsual a thingbul ka kah vak mai a. Chuan ka han chho ah khan a seh ri kha ka hre ta a, savawm a ni ngei mai a kha te savawm leh sanghal kha tih khi chu hre thlang tan chuan sanghal hi chu a ri rep rep a, savawm chu thing thingkuang deuh han khawn ang deuh hian A ri deuh khup khup mai a, mak khawp mai a, thingchang ei ve ve si hi an khati pen ang lo khawp mai a. A savawm a ni ka tia kan ve chho kha a, amah mai kha maw ka tia kan kap kha a let tawp mai a, an tlua khan a naute kha hau hup tia han tiang vel a hi, a pui pangah khan a rawn bei chawt mai a, pui kha Thin ur hmel em em hian rawn sual ang deuh khan a rawn bei a ti khan. Aw. Silai mu chu kan thlak leh a, mahse a a pui pawh hi engtinge ka hawn ang tih mek lai a, a sami salu tam nan tia vang a kah leh ngawt chu a dik lo. A hrait awm dawn si lo a. A ka man theih chuanin a pui aiin a hlu zawk ve thung ang a, ka tia puan puan hlap hi it teh hian ka dah reng thin a, chung lai chuan eng emaw ah ramvak chi thingtlang pa na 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 chu eng emaw ah thiante vanduai eng emaw te pawh ah ruang hlawm ngai leh eng emaw awm se han vawm khuh theih nan a tih rilru deuh nena khatia tawn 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 palh tak a, a kawr emaw ringawt hmang lo tura khatia inrinna ang deuh a nih chu. Chuan ka ak deuh reng thin a, hrim hrim a. Ka puan kha ka pawt lawr a, a man tum chuan ka bei phei ta lo mawle. Mahse man kha chu lo ngam bik aw zawng lo a, a tlan ta daih a, a a dam thei ang chu maw em a ka tia a lian ve tawh ang reng bawk a. Hetiang laiah hian sa dang pawh hi sakhi te, a sakhi phei chu a mal pawn hmui la te deuh a ka hriat hi chu a a nun hlutna la kim lo. Ka tia sakhi te phei chu pali nga lai lai hi chu thal thlah duh lovin ka chhuah a nghe nghe a. Chutiang ang chuan ramsa An ni vang hrim hrim a, te deuh pawh tawng hma vek ang hi chu ka ti lo ang reng khawp mai a. Tah chuanin nge keimah ah hian Pathian thil siam nihziah khan mihring ka keimahina ka zir rukna hian mihring kan nihna hlutna chu thlarau neia min siamna chiah hi a ni e tih hi ka ngaihdan a nia. Pathian thil siam kan tan a hlu lem si lo a tih hlum ngawt ang chi lai chu a rul te pawh hi ka chhuah hnem kei chu ka ngam lo lam ni lo hian lehlam zawngah chuan ka van mai a keimah hi engmah hi i thil han hmuh phut a thin phut lam te hi ka nei lo bawk a. Rul pawh hlau der lo hi ka nia, a thah ka thah thei reng pawh hi a mi chuk chi teh vak a ni lo ang a, hnawk sak lo ang ka tih hi lian deuh pawh hi ka tlan tir mai zel a, tiang deuh chu ka ni ve thin reng reng a ka nih zia hi. Chuan vawikhat chu ka lei let neih hnuah chuan keimah ka hawng hi silai ka ak a, chem ka khai a, Ka hmaah khan phivawk hi A kal alawm mawle. Saw chu phi vawk a ni ngat mai a lian ang reng sia a kal muang sia ka va um pha teh ang mi a hre lo thei emaw ka tia. Han ka hmaah hian a kal a kal tlang ang chiah tak tak hian ka hruai ni awm tak hian kan inzui mual hnih lai hi ka zui a. I hriatna va tha lo e. Rim hriatna chhawr mi chu ni lo chu mi hriat chu hun tawh awm ang e ka ti mai mai a tikhan. Hnim kawngsir hnim kha a hnim a, a ding ta. Chu chu kan nghak deuh zet a, a hnim rei ta ang reng sia. Mi a hmu chuang hauh lo ka hma chiah hian ruat tla te pawh vang vat ta tam nen khan kal mai mai teh kan ti kha a phu nasa lutuk khan me bei ta a khatia mi an bei phu dah pawh khan a ti ti nat kha ka tum lo reng reng ka chem phek hian ka in dal a a helai kawng vel bawr ang vel hi a rawn zuan deuh ber a kan chem phek in ka lo dal a tla vawi thum ngawt mai kha mi a zuan a nia a vawi thum na pawh kha Che sual lo sia chu mial a zuan leh zel hmel. A khatia kan dang thla kha kawng thlangah a tla. Chutia kan inbeih chhung vawi thum a zuan chhung bawr a chu a mahni awm si kha a za zamang khen tak tak deuh hian a ka nui chiang mai a, ring deuh mai hian kan a tlan liam chu a ral ah min hria an awm ang tih ava hlauh awm e min rawn hmu leh si sela enge ni nuih ti ta sela a zia lo dawn em mai ka ti rilru deuh reng a mi hria khan awm em lo a a ram a reh viau na hriat lo awm ang tih kha hlauhawm khawp a ka nui tlawr tlawr tak tak deuh deuh chung chuan. Pangil nei tak i ni tih pawh an hriat a. Chuanin a tawp nan tak taka kan hriat chak leh chu khami ransa chungchanga i rilru khawih deuh mai hmana insawi thua kan tih chhuah tak loh ka hriat reng nu chu Safia nu fathum nge lui a lo inbual Safam. Aw Safam. Kha kha min rawn sawi sak leh teh a. Aw tun hnuah hi chuan lenkhang Kei kan zar a, lenkhang han zar chuan sahram hi an lo beih chuan hnawk khawp mai lenkhang an rauh thak zel mai a, tun hnuah te hi chuan han huat deuh pawh kha awm a reng a, tho ve lai chu a awm a. Mahse chung lai te chuan kan tan khan tuipui ka kal pawn bawm leh len dengin a ni mai a, Ka tan khan hnawkna khan a nei lo bawk a. Mahse, hriat lawk awm miah lo khan a tuipui kual han in awrh kual lai takah hian lung lungpui to lawt thiah awm a chumi chunga chem khai renga ka va ding chhuak kha ka a hnuai chiahah khan liteng sawl kha a rawn awm kha. Tah chuan mi hmu hauh lo khan an lo awm he lo nia. Ngaihtuah lawk awm chuang lo va hmu thut kha ka zuang thla a, a pui chu a kat chak a, ka zuan thlak rual khan a insawn hla deuh hman a ka khawng hman lo hrim hrim a. A note pakhat kha ka khawng a, ka zuan thlak rual khan a let tawp a, a let lo zawk a kha ka chen phek khan ka nem bet a. Tia ka chen phek a kan nem ve rual chiah mai hi. A mihlim ho sawi ni ta se a ka taksa khan rawn thawk khi awm ni hian ka hria. Eng tih nge hetiang a ka tih ngawt. Khatia nem bet chung khan ka ngaihtuah ta an nufa in hlim takin an lo awm a. Pathian thil siam te hi ngei pakhat a khan ni hle. Khami an ka hawn duh dawn pawh ni bawk si lo a. Ka thil tih hi ka ti dik lo tawp mai. Tun chinah reng reng chuan hei hi hriat ka tum tawh ang tih kha ka rilru hian a thawk tlat mai a ni. Chumi chuan a nu a kha ral lehlamah khan. Vau lut ngam chiah bik lo a naute hmangaih ve si, chhan ve deuh si khan mi hi a hrawk a, then a then ve a ni pawh kha. Chuan ka chelh ber chu ka thla a, a nu lam chu pan phei ve ta lek chung hian pakhat a chu le a tal zal ta der sia tih ngaihna awm hek lo. Chumi kan kalsan tur thleng chuan ka rilru kha a khawihna khawp mai chumi chu. Chu chu ih chumi hnu lam deuh vek chu a ni mai a, kan ram vah tam zawk a hi chu ih silai keng kha an vilik tak tak chin a kha chu. Kha kha 74 kum awm vel a nih ka ring a ka englo chu sahram ka bawk chhuk chu. A rei tawh hle mai a. Chuta tang chuanin nungcha nih phunga kha keimah khan fiah tak hian Pathianin leilung luah ho tura a siam a te kan nia. Kan duh chu kan ti hlumin kan ei lo thei lo chu a nih rualin nungcha te chunga a sawi sa zawng ang lek phei hi chu ka naupan lai atang ka lo zah sa deuh reng reng hi a lo ni bawk a. Khalaiah kha chuan khat atang phei kha chuanin kan tana hlu deuh lo a hi chu han tih hlum mai mai hi ka hreh ta khawp mai a. Khami ka tawn ka tawng ka rilru a rawn nung a kha chu rawn thawk tu awm hi ang khawp mai a, na khawp mai a. Aw, a ni tak chu a, a ngaihnawm hle. Kan upa pakhat hianin Min testimony min sawi tir dawn ta se, ka sawi chhuah tur Pathian lamah hian ka sawi chhuah tur awm chhun a ni e te hi ka ti a chu. Kan upa pakhat bulah kan thianpa. Chutiang deuh chuanin keimah hi chuanin khalaia kha Pathian Pathian ina leilung luah ho tura min siam dan lai hi Ka nun khan a zir chhuah phah khawp hian ka hria vawiin ni thleng pawh hian laite chu a mi tan thei chuan leh a awm lo lo tih tur khawpin a ram vah te pawh hrat pawl taka chu kan ni lo thei lo lai kha chu ni mai a tho a. A ngaihnawm hle mai a, tawng hmang i thiam si a. Eng pawh ni sela, zanin kan inkawm na bik atan chuanin kan duh tawk.